Chibai ule, vawiin hi Pathian ni December ni 19 2021 a ni a. Pathian khawngaihna leh a zah ngaihna ropui tak avanga vawiin kan thleng leh thei hi a lawmawm hle mai a. Hun rei tak biakin kan kal theih tawh loh hnuah hei hun tha Pathianin a her chhuah tir tan a, a lawmawm hle mai a. Chuvangin Pathian biakinah amah chibai buk tur leh amah fak turin kan kal theuh dawn nia. Kan Pathian thu zirlai kha kan chhunzawm leh ang a, Krismas thuchah pathumna ti a ni, zirlai 190 a lo ni ta a. Vawiina kan thupui atan Zawlneite leh Lal Isua tih a ni ang. Kan Pathian thu chang thlan atan chuan nimin a mi bawk, nimahsela tunah dan leh zawlneite hriat tir angin dan lova Pathian felna chu tih lanin a awm ta tih hi a ni a, Rom bung thum chang 21 a nih kha. Niminah dan lam kan thlur tawh a, vawiinah hian zawlneite lam kan thlir ve leh thung dawn tihna a ni a. Amaherawhchu, nimina Mosia danin Isua lo piang tur leh a hnathawh tur te an lo hrilh lawk dan thenkhat kan sawi tawh te kha han chhunzawm leh lawk ila. Leviticus bung 27 chang khat atanga chang riat thu hi han thlir ve thung ila. Tin, Lalpan Mosia bia a, Israela thlahte bial a, an hnenah miin engemaw pawimawh bik chungchangah thu a tiam chuan, Pathian hnenah thu a tiam chuan tihna a ni. A mihring hu tawk i ruat ang chu Lalpa pual a ni ang a, mipa a nih chuan i ruat dan tur chu kum 20 atanga kum 60 mi chu hmun thianghlim sekel ang tangka sekel 50 hu a ni ang. Hmeichhia a nih chuan i ruat dan tur chu sekel 30 a ni ang. Kum nga atanga kum 20 mi a nih chuan i ruat dan tur chu mipa chu sekel 20, hmeichhia chu sekel 10 a ni ang tiin chutiang chuan khatah khan chiang takin kan hmu a, tar te thlengin leh nausen te thlengin ruahman a awm vek a nih kha. Hei in thutiam Pathian hmaah thutiam a neih chuan chu chu a pek a ngai a ni. Pui pa nge Mosia ina a lo ruat ang a kha. Amaherawh chu i ruat aia a lo re theih chuan puithiam hnenah hruai tur a niang a, puithiamin a lo ruat ang. Thutiamtu theih tawk ang ang puithiamin a lo ruat ang, a ti a ni. Puithiam chuan a lo tihhniam sak deuh hret ang tih lam a ni lo va, puithiam chuan thutiamtu theih tawk a lo ruat ang, a ti a ni. Kan tlin loh, miin an tlin loh ang ni lovin, an tih hram hram tur ang ni lovin a theih tawk ang a lo ruat ang ti a ni. Mosia chu dan aiawh a ni a, thutiamtu chu Pathian ruat ang tak hian a intlanna tur chu a lo tuksak ang. Puithiam erawh chu khawngaihna thuthlung Isua lo lang tur aiawh niin thutiam neitu tlin tawk a lo tuksak ve thung dawn a ni. Hetiang hian thuthlung hlui pawh hi Pathian khawngaihna Krista a lo lang tur chuan a zem chhuak vek a ni. Hei hian Isua Bethlehem a lo piang a, Kalvari tlanga thi a, ni thum nia tho leh a lo lan dan tur leh a rawngbawlna tur te chu an lo entir lawk vek a ni tih min hriattir a. Hetiang hian hmun dang tam takah danin Krista lo piang tur a lo hrilh lawkna thu kan hmu a ni. Zawlneite Zawlneiten Isua lo pian tur thu an puan hi mitinin kan hriat a ni a. Krismas a thusawitu tam ber hian zawlnei thu atangin Isua lo pian tur thu an la chhuak thin in an sermon an sawi thin a ni. Petera chuan he chhandamna chungchang hi zawlneiten ngun taka zawngin an chhui a. Inchunga Pathian thil pek khawngaihna lo thleng tur chu an lo sawi lawk a ni, a ti a. Petera thawn khat bung khat chang sawmah khan, Anmahnia Krista thlarau awm chuan Krista tuarna leh a hnua chawimawia a awm tur thu a hriat lawk tir a, eng hunah nge a lo thlen anga engtia lo thleng tur nge tih hriat an tum thin a ni, a ti bawk. Thawnkhat Petera bungkhat chang 11 ah khan kan hmu a. Zawlneite hian Israel te chungchang ah thu tam tak an puang a, indona a an chak dawn leh dawn loh te, tram tla tur te, an sualna avanga hrem an nih tur thu te, ralin an man tur thu te, sala an tan tur leh an chhuah leh tur thu te nen. Tin, Lalte mimal chungchangah Lalpan a hrem tur leh an thil tih dik loh a puan sak leh a puan chhuah sak thu te kan hmu bawk a. Heng zawng zawng bakah hian Isua lo pian tur thu leh khawngaihna hun lo lang tur te, a tuar tur thu te leh a thih a thawh leh tur te, mi zawng zawng tana chhandamna siamtu tur a nih thu te nen. Heng Isua chanchin an lo puan lawk te hi zawlnei hnaah chuan a ropui ber leh a sang ber a ni kan ti thei ang. Israel te chungchang leh an ram chungchang te leh lal te chungchang an puan te chu a lo thlen a, tawp nghal mai te an ni a. Isua leh a hnathawh tur chungchang an puan te erawh chu chatuan daih thil vek a ni. Chuvangin zawlnei te hna a a pawimawh ber leh ropui ber chu Isua chungchang an puan hi a ni. Petera chuan zawlnei te hian Isua pian tur leh khawngaihna lo thleng tur chu an hre ngei a, eng hunah nge a lo thlen dawn erawh chu an hre bik lo a, ngun takin an chhut a, an chik a. Khawvel sual tana hun ropui tak khawngaihna hun lo thleng tur an puan chu a ropui em avangin vana van tirhkoh te pawhin bih an duh hial a ni, a ti a ni. Chung zawlnei te chu anmahni tan ni lo, Nangmahni tan rawng an bawl a ni tih hriattir an ni a. Chung thute chu a ni, van atanga tirh va Thlarau Thianghlim tanpuia inhnena chanchin tha hriltuten an hrilh che u kha. Chung chu van tirhkohte pawhin bih an chak a ni. Van atanga rawn bih thlak an chak tihna a nih chu. Chutiang ang rawngbawlna ropui tak, khawngaihna rawngbawlna, a hma dan hnuai rawngbawlna a nih tur ang chawitir emaw nihtir emaw ni lovin khawngaihna rorel sakna, mihringte khawngaihna rorel sakna chungchanga chu vana vantirhkohte pawhin rawn bih an chak a ni, a ti a ni, Petera chuan. Zawlneite leh thuthlung hluia Isua chungchang thupuangtute, Lal Isua'n a chungchang thu zawlneite leh dan leh lalten an puan 324 lai a rawn ti puitling a ni, an ti. Zirlai hmasa lama kan sawi tawh angin thuthlung hlui chu Isua chanchin a ni a. Bible thuthlung hlui bu hrang hrangah a chanchin kan hmu a, chuvang chuan i thuthlung hlui pawh hi Isua chanchin anga chhiar tur kan tihna chhan kha. Genesis bung 22 chang 18 ah chuan ka thu i awih tak avangin i thla ah chuan khawvela hnam tin an la tho veng ang tih kan hmu a. Isaia bung kua chang rukah chuan kan tan naupang a lo piang a, fapa pekin kan awm ta a. Rorelna chaw koki a chuang anga a hmingah chuan Maka, Remruattua, Pathian chaka, Chatuan Pa, Remna Lal an ti dawn si a tih kan hmu a. Mi ka bunga chang hniah chuan nimahsela nang Bethlehem, Ephrathah, Juda rama sang tam tak zingah te hle mah la, i lak atang hian Israel ho roreltu tur chu ka tan a lo chhuak ang a, a lo chhuahna chu hma sang ata chatuan atangin a ni, a ti a. Hei hian Isua lo pian tur chu Israel te chanchin kal zela lo piang chawp mai ni lovin, Pathian chatuan remruat a ni a, chu mi tipui tih puitlin nan chuan Abrahama chu a thlang mai zawk a ni tih a sawi la a ti lang a ni. Numbers bung 24 chang 70 chuan nakin hnua an awm dan tur ka hmu a, tun mai piah lam ka hmuh sak a, Jakob-a atangin arsi a lo chhuak ang a, Israel-a atangin laltiang a lo chhuak ang a, Moab ram tluanin a chhun tlang anga Setha thlah te ti tlawm ang tih kan hmu bawk a. Tin, Isaia bung 11 chang khatah khan Jesaia bul atangin chawr no a lo chhuak ang a, a zung atanga puak chhuak chu a rah ang tiin kan hmu bawk a ni. Jeremia bung 23 chang nga leh chang rukah chuan, Ngai teh, Davida tan zar fel tak ka chhuahsak hun tur chu a lo thleng dawn tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Ani chu lala a thu anga fing takin a ti ang a, ram pumah dikna leh felna a hlen ang. A hun chhungin Juda chu chhandam an ni ang a, Israel chu him takin an awm ang. Tin, hei hi a hminga an la vuah tur chu a ni, Lalpa chu kan felna a ni, tih hi, tiin kan hmu a ni. Isaia bung sarih chang 14 ah pawh chuvangin Lalpa ngei chuan chhinchhiahna a peng che u. Ngai teh u, nula thianghlim pakhat a rai anga, fapa hring anga, a hmingah chuan Immanuel an sa ang, tiin. Tin, Psalm 72 chang kua leh chang sawm ah pawh Tar Tarsis ram leh thlir kara lalten lawmman an rawn keng anga, Seba leh Seba ram lalten thil pek te an rawn hlan ang. A ni, lal zawng zawng chu a hmaah an bawk khup anga, Hnam tinrengin a rawn an bawl ang tih kan hmu a. Hei hian Lal Isua a lo pian a, chibai rawn buk, khawchhak mifingte chibai rawn buktute kha Tarsis ram leh Seba ram atanga lo kalte hi an ni mai awm mange tiin min ngaihtuah tir thei a ni. Tin, Jeremia bung 31 chang 15 ah chuan Lalpa chuan heti hian a ti, Rama khuah thawm an hria, mithi ngaia tap tlawk tlawk Rakili chuan a fate a ṭah a, a fate an awm tawh lo avangin thlamuan thei a ni lo tiin kan hmu a, Isua pian laia thihna rapthlak tak Heroda in nausen a rawt avanga thihna rapthlak tak lo thleng leh lungngai ṭap vawn vawn thu an hriat thu te a ni. Israel hnam chu a naupan a naupan laia ta tawh ka hmangaih a. Aigupta rama ta ka fapa atan ka ko chhuak a ni, tiin Isaia bung 40 chang thumah khan hetiang hian kan hmu bawk a, Chu autu aw chuan thlalera Lalpa kawng buatsaih ula, ram rovah kan Pathian tan lam lian tingil rawh u, tiin a lo sawi bawk a ni. Tin, Zakaria bungkua chang kuah khan kan hriat lar tak, Aw Zion fanu nasa takin hlim la, Aw Jerusalem fanu au chhuak rawh. Ngai rawh i lal i hnenah lo kal a, mi fel a ni a, hnehtu a ni. Inngaitlawm takin sabengtung chungah chhuanga sabengtung no chung ngeiah tiin kan hmu a, Psalm 41 chang kuah khan a ni, ka thian kawm ngeih tak, ka rin tak, ka chhang eipui ngei chuan a ke artui ka chungah a lek ta tiin Juda Iskariota chungchang thu a sawina ni awm tak kan hmu bawk a. Zakaria bung 11 chang hniah khan tha in tih chuan ka hlawh chu min pe ula, in tih loh chuan mi pe suh u ka ti a tiin Isua thih dawnah a hektu Juda Iskariota tawngkam ni awm tak hi hetah hian kan hmu bawk a ni. Tin, Lalpa chuan ka hnenah, Ka man atan tha awm tawk an chhiar chu bel vawtu hnenah pe mai rawh a ti a, tih pawh hi mami ang bawk kha a ni. Psalm 69 chang 21 ah chuan, Ka chaw atan englo kha mi pe a, ka tui a hal lahin uaiin thur min pe a, Tiin kan hmu a, Isaiah vung 61 ah khan thuhnuai rawlh te hnenah chanchin tha puang tura Lalpan hriak mi thi avangin Lalpa Pathian thlarau chu ka chunga a awm. Ani chuan thinlung lungchhia te tuam tur te, sal te hnena chhuahna thu leh mi tang te hnena tan inhawnna thu sawi tur te, Lalpa lungawi kum thu leh kan Pathian phuba lak ni thu sawi tur te, Lungngai zawng zawng thlamuan tur te, vut aiah pangpar thi hrui te, lungngaih aiah hlimna hriak te, nguina thlarau aiah fakna silhfen te an hnenah pek a, zaiawna lungngaia awm te tan ruat tur te in mi tir a ni, tiin a lo kal chhan chu a ropui zia chiang takin kan hmu a, hei hi Lal Isua a lo pian a, khawvela a tihpuitlin tur a ni a. A chanchin tha puang tur te, Lalpa chu a lung a awi ta tih thu rawn puang tur te, lungchhe tak a lo awm te, tuam tur te leh sal te hnenah chhuah in ni ta e tih thu te, tan in a awm te hnenah tan in kawngka chu hawn a ni ta tih te rawn hriat tir turin Isua chu a lo piang a ni. Chung chu Lal Isua'n khawvela rawn thawh tur a puan te Isaia bung 61 a kan hmuh te an ni a, an ropui hle a ni. Heng te hian Lal Isua lo piang hi tih palh thil emaw, ruahman chawp emaw ni lova chatuan ata kan damna tura Lalpan a buatsaih thuthlung hluiah pawh min hriattir a tum ber a ni tih min hriattir a ni. Lal Isua chu chatuan mi Bethlehem-a mihring a lo pianga chu a ni e, chu chu kan tan a ni a, kan lal atana lo piang a ni, Lalpana thu mal min sawmsak rawh se. Amen.